Be chelo chu mi pa ni a mi pa lu chu Krista ni a mi pa lu a Krista wan kan ni lo chuanin kan nupui te emo kan ngai zong te emo kan nupui tur te emo po khan kan thun oi kha basic lo la mi pa inati tur chu Krista lu a vonania chu wangin Krista lu a i von lo chuan nang ma lu a von tu tur chen a von thei bi mi a lo che chu Christian chung kwa pathianina adin da anle Bible inject a hierarchy ani a indot danani mi pa hi anlal hle maya adikrenga amai ro chu mi pa invon tur dik avon loe ro chon chungkwa hi kandar noi mai ni chuwang chuanin angoi chi ni emo atong du chi ni emo in lalal thiami ni emo lam anilawa it hin lungin Krista azom jet lo chuan in nupui fanau te kha chuan i thun oi kha i be se ngam tur ani lawani i kha kan soi du a mei chia in mi pa kan hne chu thiang lova tum tur po ani lawani tun laya in tu plan na te kan ti fowa apathian thu lem lawani ti kan shia tanga yani kanin tu tang theilo Bible thu ang kan ngai to chuan kanin thei lawani chuti roal ero chuan mei chia chu Genesis a kan ho chuan adam kha engwangin nge mei chia pe kan ni ti chuan akopui omi ama jan pui tu tur atini Bible in